thlasang soito hi chuan a oi pol le oi lo pol a om tak tak ring le a om tak tak ring lo pol ti omin in hial na chuak chok chin mitam tak chu thlasang mu angin anin soi china nima sila an mu nge ani ti proof na a om tak tak chin lo awangin chung ang thil ton te chu khwareya atham ral vele mai chin nima sila chen khat ve thung chuan an thil ton rap thak tak tak te ti chiang thei turin evidence chatak an nei vele khau china chung jing alar ber pol chu thalak hi ani ome tun chuma po hian thalaka thlasang lo lang ve man lai ta to tun thlenga in nial na la chok chuak khat thei te kanon clear how do na chumi ma in tlang au channel hi ilo la subscribe lo ni chuan milo subscribe pa video tharapiang te olsam taka ilo mu zung theinan notification bell kha milo on sak ve don nya he thalak hi COMBERMERE abia library England ramalak ani a he thalatu hi Sybil Corbett ani nge chiang takai en chuan chair lian taka son mishing ruang am ang nei fia lo taka chu I mu theyang he ruang am hi British Cavalry Commander Louis Lord COMBERMERE thlasang ni nge in an ring he thalak ve thung hi chu Sir Victor Gordon kumsang kha zakwa som pakwa a ala kani a nima sela he thalak poi soilo taka hian thawa man theile tiril fan ur thei thil omtlat thalaka sipai ho din na tlar chung bera rin bial chunga mi khi Freddie Jackson he thalak anlak maluka rap thlak taka che swala lo boral to ani thu an soi he thalak ve thung hi chu SSWATERTOWN la kani a chiang taka mu mai the ho lo walang chu mishing pahni lu ni om takani heng mi pahni te hi James Courtney le Michael mi han ni in heng mi pahni te hi he thalak anlak ma hian longa an chuan lain an boral hlau maya tuipuya chuan an ruang chu William ani nge ani longa chuang ve dang te chuan he mishing lu ang tak hi an mu veka nima sila tu man thalak na changan chimai lo an han kalson u ka reivak lo nuwa an vakal le po in angai ang chia mishing thla an mu tho si an di ngai na shelo chuan thla an lata a voi ruk ngot camera met de in chung jinga thalak panga chuan engma atar lang lo tui pa ngai bang mu tur om lo nima sela a thalak paruk na ero he thla mak tak hi mu ani ta thungani he thalak the brown lady anti mai hi mitam takin thlasang om nge yani ti proof na tura an hma chuan ber ani chin Rainham Hall Norfolk England a kumsang khazakwa somni parukala kha ani a he thla hi ama dai to achangin mitam takin an hmu chin rindan pakhata chuan Lady Town Shield ti thla ani an ringa he ruma hian apasalin akal nana achan po apasal alo uire chanwangani apasal thin rim chuan he ruma hian thi turin akal santa a ti chuan heti hian athla po in he room hi ala chhuwa san lo ni om takani he thalak hi Mrs Andrewsin kumsang khazakwa somli pasari a ala kani a atira chuan thlan thla chau hi ala a nima sela thalak aron chwa me chuan kan mu cheu ang hian me cheno pang thla alo langta ani nima sela he me cheno pang hi tunge ani ti le khoilam mi nge ani shereng an omlo rindan pakhata chuan helai thlan bulvela hian no pang thlan tam ema chung no pang thi to zinga atu emo ber chu ani an ringa ame ero chu tunge ani tak ero an she thei to lo thung he thalak ve thung hi chu kumsang khazakwa somnga chhawvela chung ko pakhatin an la kani a nima sela an sira khian tu ti hriat lo som lo mi khwal alo wai thlazun mai le tunge ani ta angle mission khat chuan he thalak NEWBY Church England lak hi ale mai maya ngain mishing pa ngai engtin emo asiam danglam ani an ringa nima sela Reverend KF Lord ve thung chuan he thalak hi alak lai hian engma helai hmuna mu tur om lo thule engma asiam danglam lo thu asoi thalak lama mithiam photo expert te po in he thalak hi khoi danglam emo double expose ani lo thu antar lang ve bokani he thalak hi Natural Maritime Museum England ramalak ni in asir kil lama khian thlasang ni om tak mu thein aron langa
he thalak po hi achunga NEWBY church ami ang bok hian photo expert te chuan khoi danglam ani lo thu an soya hei wang hian mitam tak chuan thlasang tak taka an ngai ta ani enge ingai vedan kumsang khazakwa somsari panga khan Peter Bartholo chuan anupui diana I Roseward biak ina achulai chu thla alak saka beisei lo tak main thalak aron chua meu chuan duain mi pakhatin an lo tamtlat an hnung lama chuan Peter ni om tak varde uriai mu tur om thlat ani he muna bok hian mi pakhat a ming tar lan lo chuan thlasang te anom tak tak lo zia proof tumin he biak in hi ama chawin avari achila atu ka chuan he Peter Warwick hi a mu ve thu a soi zui bokani hei ve thung hi chu tharau sual azonga zong chin etle Lorraine Warren te nupa in kumkomi John na tharau thla an lak ve thungani John le unau pa pakhat a farnu pahni le anu le pa te chu he ina avek hian an unau zinga upa ber Ronald an rong takin alo that vek to ani he huna thil thleng hian the Amityville horror book le film te po aron pian tir tabokani kumsang hazakwa somriat pasari khan he thalaka lang Mrs. Sayer hian England rama airfield pakhat chu atloa thlona kokpita achulai te chu thla ain lak tir ta vela nima sila thalaka ron chwa meu chuan thlona pilot seat lampang zo ka chuan mi pakhat an thalak lai ommi silo chu alo chu ve run mai tunge he pilot seat ta chu hi nita angle pilot hita emni tu man an chiang theilo he thalaka thil war pode uriai zam chiai chiai hi mitam tak chuan angela an ngaya achan chu he thalaka car che sop vek noya om chu Rosie ani a Rosie hian accident na takatoka tu ma in adam chua zo an rin lo lain aron dam chuak hlawa he thalak aron chua meu chuan he angel hian Rosie chu athi na turata aveng hima nun thar apeta ni an ngai mi mai ani he thalak ve thung hi chu the Ghost Research Society of America in Illinois thlanwal pakhat an kalain an khol chuan signal makpui pui ape chuak ta a anu dewa chuan thalak zain rel ta a thalak aron chwa meu chuan kan hu ang hian lungchunga nu pakhat alo chutarun mai ani researcher rual chuan thla an lak lai chuan engma om lo thu an soi zui boka mak an titlang hle tun chumatan chuan khati chin kha niri le mai se heng thla te hi in oi zong ani em thla te hi an om tak tak I ringem ingai dan comment lama lo thai lang vela video le peka kanin tong le cheu donia in zawai yen ni man nuam mangcha mutui vek ule